Ram vachal te thil tawn. Tun tum chu thu hlawm khat a chhuah tham ni em lo. Mahse tawn hriat hrang hrang lawr khawm ka han dah chhuak leh dawn a. Mahni tawn ngei te chu a tawngtu hming pawh tarlan ngam awm tak tia lo ngai te pawh kan awm mai thei a. Amaherawh chu thenkhat te hi chuan tarlan an duh lem lo vangin kan tarlang lo mai ang a. Thenkhat te erawh an hming kan tarlang thung dawn a ni. Thenkhat chu ramhuai lam ni em em lo thil mak ve hrim hrim te, a then te erawh rammi leh ramhuai chungchang te nena inpawlh nawk dawn a, a ngaihthlak dan te pawh kan lo thiam mai dawn nia. Min tibuai fo tu kha tunge? Kum 1981 atanga 1990 bawr vel kha ramvah ka uar vang lai a ni a. Mi te anga sa kap thei te chu ni ila sawi tham zet kap tur ka nih laiin mi angin ka van nei ve lo va, ka chhuah tam ang huin ka kap tam lo zawk. A fur a thalin nipui leh thlasi ka ni emaw hun awl ka neih phawt chuan silai nen ka chhuak nghal zel mai a. Lo lama riah te hlei hlei hian ka chhuak vak tam a. Salian beisei em em lo pawhin sava zan riak pel tur tal emaw chuan ka chhuak ngei ngei ti ila ka sawi sual tam awm lo ve. Fur lai pawhin tlai lamah chhuah theih miah loh khawpa rua sur a nih loh chuan sava zan riak zawng turin ka chhuak ziah a. A nih loh tal pawhin sa chang talin ka chhuak ziah. Chutiang taka pei a hrat ta chuan kah ve zeuh zeuh chang te pawh ka lo nei ve a. Chungte chuan min ti phur a, ka phur tual tual bawk si a. A chang phei chuan ka chhungte pawhin min kam khat hial thin. Tum khat chu dar pho ngaw kan tih mai lama ram chhuak turin ka in ak chhuak ve leh a. Hetih hun lai hi favang awl len lai a ni nghe nghe a. Zan riak tura kal chu ni chiah lo mah ila, laklawh palh leh sahnu chhui laklawh te awm thei a tiin chaw am deuh takin ka fun nghe nghe. Tin, ka chhungte hnenah pawh zanah ka lo haw lo a nih pawhin min lo ngaihtuah lo turin ka chah lawk sa diam a. Dar pho ngaw ka thlen hnu chuan sahnu thar lam te han zawng kual zung zungin ka vannei a siamin ngal rual a lo berah 30, 40 vel tur a ni. An hnu atanga lan dan chuan an chetna thar lam tak ka hmu fuh hlauh mai a. An hnu chu ka chhui zui ta a. Rei pawh ka chhui hman hmain ngal rual chu ka um pha ta mai a. Mual dung pharh tha lai si, tlem a dam duk deuh lai kawn zawnah chuan an lo tla sup sup mai. Ngal rual hi fing tak an ni lem lo va, an zingah hian a pi khawi fing tak mai a awm tlangpui a, chumi thu chuan an che sawn a, an tlan chhe thin a ni. A rual zinga mi a dangte chuan min hmu reng mah se a pi khawi khan thawm engmah chhuah lo va, min hmu lo emaw, kan thawm a hria emaw, kan rim a hria a ral khel te a nih loh chuan min hmu reng mah se an tlan chhe ngawt ngai lo. Chutia ngal rual lo tla sup sup chu ka ve hnai a. Ka awmna atanga hlam hnih khat lek lekah pawh a te deuh chu kah mai theiin ka hmu a. Mahse, a lian deuh hmuh ka duh avangin ka mitin a lian deuh ka zawng a. Chutia ka nghah reng lai chuan a rual zinga a pi khawi ni si lo, lian fal deuh, sum nga sa rual awm vel chu ka hma lam hlam li emaw hlam nga bawr vel lekah chuan a rawn ding chhuak ta hlawl mai. Ka tin nghal chat a, ka silai ka hmeh puah hma chiah chuan ka awmna chung kawi hrui buk atang chuan a rawn khek nghek mai a. A khek dan lah kha mihring kan han khek rawi ang deuh hi a ni a. Chutia a khek thawt takah chuan nghal rual chu an tlan darh ta sung sung mai. Hnim leh mau an sut chet dual dual te chu hmu zui mah ila kah mai theih tur remchangin ka hmu zui ta hauh lo mai a. Ka chung lam chu ka han hawi a, kha thawm rawn siamtu kha eng nge ni aw? Zawng lampang nge sava lam ni zawk tia ka han thlek chian ngial pawhin engmah ka hmu ta si lo. Chuvang chuan ka sanghal tih tlan bawk kha ka um zui ve leh ta a ni. Mual khat lawn liama ka um phei leh hnu chuan ngal rual bawk chu ka va um pha leh ta a. Khatia hlau thla bar a tlan chhia ni si kha mual let liam lamah chuan thlamuang em emin an lo tla leh mial mial tawh mai chu niin ka han ngaichang zui vang vang a, a hma ang chiah bawk khan tlem a lian deuh ka hmuh ve leh ka silai chu ka han lek ngil a. Ka hmet per tep tihah chuan a ngai te bawkin chung lam atang chuan a rawn khek zui leh ta thawt mai. Chu veleh nghal rual chu an tlan darh leh ta chiam mai a nih chu. Chutiang chiah chuan vawi thum lai silai kap mai tura ka insiam rem hnuah chuan min um darh sak a. A vawi thumna a min rawn um darh sak leh chiah chu ka thin a rim ta bawk a, amah chu ka hmu miah lo. Mahse a khek ri lo chhuahna zawn nia ka hriat chu ka kap zui ta pawp mai a le. Silai puak thawm a han reh chiah tihah chuan, Awi, a na emai, tih ri hi chiang takin ka hre zui ta tlat mai. Mak ka ti ang reng hle a ni. Mahse ka han ngaihtuah chiang a, chulai hmunah thing lerah leh nghal, chutianga aw rawl rawn chhuah thei mihring, hmeichhia leh nghal tumah an rawn kal dawn lo tih ka hriat chian avangin mahni inthiamna atan ka sakah tur vawi thum lai min um tlan sak a, ka thiam lo va ni lo ve, i thiam loh zawk a nih kha ka han tih khum ngat a. Chumi hnuah chuan ka chil ka chhak thawt a, ka let san zui ta vang vang a ni. Hemi ni leh dar pho ngua ka tei vel chhung hian thil dang engmah tawn ka nei lo va. Sakhi pachal ki tha zet mai pakhat ka kap a, a riah pawh riak lovin tlaiah ka haw chhuak zui leh ta zawk a ni. Ka thil tawn leh aw ri ka hriat kha chu mak ti viau mah ila tu hnenah mah ka sawi chhuak duh kher lo thung a. In kan thlen hnuah pawh tuma hnenah ka sawi lo. Tin, khatiang thil kha tawng zui leh tur emaw, min ti buai zui tur emaw in ka ngai lo hrim hrim. Mahse, rin leh beisei angin thil a kal ta hauh lo. In ka thlen tuk, tlai lamah sakhi chang tura ka chhuak leh chu khua ka pel fel awr tih atangin min zui chhuak tu an awm ta tlat mai a nih chu. Ka pen aia tlai deuh hretah pen zelin ka kal ri chu a ri kawp thui thui ang hian ka hre tlat mai a. Keimah chauha kal mah ni ila mi pahnih pen thawm hriat tur a awm tlat a ni. Mak ka ti em avangin vawi tam ka hawi let a, mahse engmah lah chu ka hmu chuang der mai bawk si lo. Ka rilru chuan, A mai mai a, i peih chen chen min zui rawh, ka hlau lo emai. Tia ka rilru inti pau khauh luiin, Ka hlau lo che emai, tia rilru inti pau khauh luiin, hnung lam pawh hawi tawh miah lo chuan ka sakhi channa tur lam chu ka pan zui ta mial mial a. Ka sakhi channa hmun thleng hian min zuitu a awm tih ka hre chiang a. Mahse, hre chiang viau ve ti lo chuan tumah hmuh ka nei miah lo thung. Thangteah chuan lawn kaiin ka thu ngawi zui ta vang vang a. Hetianga ka thut ngawih vang vang lai hi chuan awm lo ang maiin a reh zui thiap a. Mahse, hun a han kal deuh a, ni a tla tawh. Khua a la thim lo tih hun velah chuan sakhi rawn chhuak tur thawm chu ka hre zui ta. A rawn kal hnai zel leh a rawn rap ri phei thap thap pawh chu ka hre chiang khawp a. Silai chu thawm awmna lam tin zawn sa chungin a lo lan ve leh ka kap ang ka ti rilru a. Thawm a lo hnai zel a, hmuh theihna lai zawn a rawn chhuak phei tep tihah chuan ka awmna thangte kung bul atang chuan tu emaw hmuh theih si loh hi a rawn tlan chhuak zui ta thut mai a nih chu. Sakhi lo chhuahna tur zawnah chuan tlanin Sakhi pawh chuan a tlan thawm chu a lo hre ve ni ngei tur a ni. A tlan chhe zui ta chiam mai a, ka thin a rim kher mai. Mihring anga hmuh theih leh kut inthlak thei dinhmunah ding a ti la chu ka ngam dawn lo tih pawh chiang sa mai ila ka hmachhawn ngei ngei ang. Mahse, hmuh theih a ni lo miau a, han tih vak dan awm hek lo le. Sakhi lah chu a rawn chhuak nawn tawh dawn lo tih ka hre chiang si a, chuvang chuan hma deuhah ka haw ta ringawt mai a ni. Ka sakhi channa atanga kawngpui thleng chu ramhnuai ngaw, kawng pawh mumal lem lo, Ram vah kawng a kal thlak mai mai kha a ni a. Kawngpui thleng chuan tluang takin ka chhuak chho mai a. Mahse, kawngpui ka han thleng chiah chu kal lama thawm ka hriat ang chiah khan ka hnung lamah min zuitu an awm leh ta tlat mai a nih chu. Chumi tum phei chuan an thawm pawh a ring a. An thawm ka han tih chhan pawh pakhat mai ni lovin an thawm atang chuan pahnih pathum vel lai an niin ka hre tlat a ni. Min zui a, a chang phei chuan zawite a kan inhrilh ru ser ser ang hian an phun leh sar sar mai thin a. Ka sakhi kah tur min tih tlan sak avanga thinrim tawh sa bawk nen ka chempui ka phawrh sauh sauh a, kawngpui zau laiah chuan ka ding a. Tute ngei nih? Engah nge maw min zui reng mai chu le? In pawi ka sawi em ni? In ngam chuan rawn in lan ta che u, ka han ti ve ta thuai mai le. Pasal tha leh mi huaisen ka ni hran lo ka tih tawh kha. Ka thinrimna khan min ti huaisen ve chawp mai niin ka hria. Chutia ka han cho ta chu an reh zui duak a. Ka hma a rawn inlan chu sawi lo, a reh hian an reh zui vang vang mai a ni. Min kalsan ta emaw ka ti ngawt na a, ka hre sual chiang khawp mai. Chempui nena hmachhawn ka tumna hmun atanga kawngkawi pakhat ka kal liam hman chauh tihah chuan a ngai te bawkin min rawn zui leh a. An thawm pawh a rawn hnai zui leh ta tual tual mai. Mahse, hlauh ka tum lo hrim hrim a, kan khaw hmawr tuikhur awmna ka thlen thlengin min zui a ni. Hemi chinah hi chuan a reh zui ta hmak a, min kirsan ta a nih ka ring. Hetih hun lai hi kan nu nen chauha kan indan ve tan tirh fa pawh kan la neih hma a ni. In ka thleng a, inchhung ka han lut chu kan nu khuma lo mu zal chuan, A va mak e aw, i rawn haw daih tawh khan ka hre si a. Ka bia, ka bia che a min chhang duh lo va, i insiam mawlh mawlh a i chhuak leh daih kha a ni si a. Chuvang chuan ka lo lungawi lo deuh viau hman asin. Tunah i lo haw thleng leh chiah bawk sia a han tih chuan kei chuan ka rawn thleng chiah lo mawle tia lo chhangin ka nupui chuan i silai leh i hmel pian hmang thlengin nangmah ngei a lo mawle. Ka bia ka bia che min chhang si lova. Ka thihna rima ka ngaihsak duh lo che nih kha a rawn ti ve leh ta tlat mai. Kei chuan, Hei tunah ka lo haw chi alawm, tia lo chhang lehin ka nupui chuan, A nih leh tunge nichin a rawn thleng hmasa kha ni ta ang le? a ti ta ha mai a, a ngaihna ka hre lo hle mai. Mahse ka han ngaihtuah let a, Khang min zuitute khan min haw khalh ni ngeiin ka ring tlat mai a, kan nu bulah phei chuan engmah ka sawi lem lo thung. Hemi zan atang hian zantin ka chhuah apiangin min haw khalhtu an awm zel a, chu mai bakah ramsa ni emaw sava ni emaw ka kah hmain min um tlan chhiat sak zel ka ti dawn nge ni. Sava zanriak pawh hmu fuh ila ka kah hma chiahin an thlawk zel a. Ramsa pawh an tlan chhe nghal zel. Chutianga min um buai reng chu ka ning ta khawp mai a, ka thinrim ta bawk nen. Tlai khat chu sakhi chang tur ni awm takin ka chhuak leh a. Hemi tlai hian sakhi chan tum tak tak a chhuak ka ni lo. In lamah ka chempui ka tat hriam tha tek tawk bawk a. Chempui nen min ti buai a, awmna hmun apianga min ti buai ziah tu chu hmaichhan ngeia hmachhawn ka duh a ni. Khua atanga thawm hriat phak loh chin ka thlen hnu chuan ka iptepui ka nghat sauh sauh a, ka chempui nen chuan inring takin ka thu zui ta a. Ka tum dan chuan thawm an rawn neih ve leh an thawm ka hriatna lai zawn apiang ka vai nghal pawp pawp ang ti rilru chungin ka chempui chu ka hum zui ta ran mai. Ni a tla dawn ruai tawh tihah chuan thawm chu a rawn awm leh ta ngei mai a. Chutah chuan ka inher zawk a, ka chempui hmang chuan ka han hawl zui tak tak mai a le. Boruak mai sat mah ni ila, chutianga eng emaw chen ka vai hnu chuan a reh zui ve leh ta duak mai a. A tu tu te emaw chu ka vai fuh te pawh a ni mahna, an ngawi zui ta thiap mai. Vawi tam min ti buaiin ka sakah tur pawh min um darh sak zel a. He thil hi in cho chhuah nih hi, tiin ka inher hmak a. Ka ipte pui ka la a, in lam panin ka haw zui ta vang vang a. Hemi hnu hian vawi khat mah khatiang buaina ang kha ka tawk zui ta lo. Ka haw hmaa min lo haw khalhtu thawm pawh kha a awm ngai tawh lo va ni. Khatiang thil ka chunga a thlen chhan kha uluk zawka ka han ngaihtuah chuan ngalrual ka kah dawn tum a, eng nge nih pawh hriat loh leh hmu lova ka kah ngawt Na tuar ve vang vang kha niin ka ring ta ber mai. Ramhuai nge mihring? He thil hi Pu Ngur Zava thil tawn niin inphawrh mualpho tumna lam hawi emaw, mimal tih hming hliau tumna lam a ni lova. A thil tawn a sawi chhuahna mai a nih vangin he thu lo ngaithlatute zingah chhungkhat hnaivai te pawh an lo awm palh thei a. Insawi mualpho tumna lam a ni lo tih min lo hriatsak dawn nia. Tunah amah Pu Ngur Zava tawngkam angin sawi chhawng teh ang. Kum sangkhat zakua sawmkua pasarih kum kha a ni a. Khatih hun lai kha chuan mahni tawkah taksa te pawh kan la inzo ve a. Kan ram vak ve nasa thin khawp mai a. Ram chhuak mi midangte pawhin an sawi fo angin tam deuha inthurual hi ka peih thin lo va. Thu a saisa duh mai bakah tam deuh na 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 chuan thawm dim te a lo har deuh nge nge a. Mahnia chet chhuah nalh hi a fel fai berin ka hre thin. Hemi kum, kum sangkhat zakua sawmkua pasarih kum hian mual kum ram lovah kan nei a. Kan khaw thenawm te nena kan inramrina lui kam nei kan ni a. A ral lehlam lawk chu kan khaw thenawm te ram a lo ni nghal mai tihna a nih chu. Hemi kum hian sa an nghal khawp a, buh an han vui tan tir chauh tih atang khan sa in min khawihsak awl lo nasa mai si a. A hming a ram chhuak a silai hum ve thin ta chuan chawlhni pawh khua haw lovin kan lo chu ka veng deuh chawt a ni ber mai. Kar tluanin zantin sanghal ka chan loh pawhin an hlauh turin vauah puan chhia te kan mut a. Chutianga ka ti chung pawh chuan an rawn chhuah tho chang te pawh a awm. Chungkhat chu kar dangah pawh ka tih fo thin angin chawlhni ka riak a, kan buka midang zawng chu khaw lamah an haw chhuak thung a. Inrinni zan chuan sanghal chu ka chang zui leh ta a, zan dar kua vel zawng a ni tawh awm e. Thla erawh a mang lam a nih tawh avangin a la chhuak lo thung. Chutih lai chuan vau hrulah chuan thawm a rawn awm ta a, a thawm chu a lian ang reng riau mai a. Nghalmal lianpui a rawn chhuak dawn a ni awm mang e ti rilru chungin ka lo inring nghal khawp mai. Lova a rawn chhuah hunah bua ei tan tihah ka kap ang ti rilru chungin ka silai chu ka kau sa ran mai bawk a. Kap mai thei turin ka inpeih sa at a nih ber chu. Chutia ka ngaihchan reng lai chuan vau hrulah chuan a ri a ri a. Mahse, lovah chuan a rawn chhuak duh ta hauh lo mai. A hnu deuhah phei chuan a thawm chhuah dan chu a dang ta riau a. Lungchhe taka tap zo hlim an inhnit fuih fuih ang hi ni berin ka hria. A inhnit fuih fuih a, chumi hnuah chuan a zai ka ti dawn nge a phun nuah nuah a, a thum zui ta bul bul mai a nih chu. Sanghal a ni lo tih a thawm atang chuan ka hre chiang tawh bawk a, ka mur nghal deuh sung sung thei zuk nia. Pasal tha leh mi huaisen emaw ka ni lova, khatianga vau hrul a phun bul bul, zai ni awm lek lek a ti kual reng kha chuan eng emaw ti hian min tham a, Ka chhungrilah ka mur ur ur mai a ni. Thawm chu a awmna ngaiah eng emaw chen a awm avangin che lo chang lovin ka thutna ngaiah chuan ka thu reng a. Chutih rualin ka silai chu hman mai theih turin ka inring khar mai thung. Minute sawm chuang zet chu a ni ang, a awmna ngaia thawm a neih reng hnu chuan lovah chuan a rawn chhuak phei zui ta a ni. A lo chhuah rual chuan torchlight in chiang set sawtin ka en zui nghal zat a. Ka thil va hmu avang chuan phu chiang tak hi ka ni ringawt mai. Patling thankin ni tawh awm tak, thawmhnaw engmah in bel lo. A taksa pum chu chira inchul emaw tih mai tur khawpa pawkhual leh mitmeng dum kal mai chu ka va en fuh ta nih chu. A kut lehlamin u chang luite mi a rawn man chhoh ni awm tak a keng a, a kut lehlam chuan changpat dum lian ang reng tak a keng che ngual ngual mai bawk a. Ka rilru a lo awm hmasa ber chu ram mi ka hmu ve ngei ta nih hi ka ti hman a. Mahse chutia torchlight a ka han en reng takah chuan a lu a thing nawk nawk a. Fiah fai ang reng tak hian min hruai haw rawh a rawn ti ta mai. Chu bak chu engmah a sawi zui tawh lo. Leiah a zawi thla hnawk a, nikhaw hre lovin a let zui ta reng mai a. Nikhaw hre lovin a let zui ta reng mai a. Ka thil tawn chu mak ka ti tual tual tawh mai. Ka chhuk ang nge chhuk lovang tih ka ngaihtuah fe hnuah tawngkam fel fai taka min hruai haw rawh a tih ri khan ka rilru a thlak ta a ni ber ang chu. Ka chhutna thangte atang chuan ka chhuk zui ta nge nge. Muang changin ka pan hnai a, a dik tak chuan mihring pangngai a nih rinna nei tho mah ila ka ring ngam chiah lo a ni ber ang chu. Ka silai chu kau sa a kengin ka tin phei zat zat tho. A bul ka thlen phei hnuah pawh chuan eng emaw chen chu khawih mai duh lovin ka ke chuan ka han tlawh che nawk nawk a. Chutia ka zuk tlawh che takah chuan ka tui a hal lutuk sin ratin a rawn ti chhuak a, chutah chuan mihring a ni ngei a ni tih ka ring nghet ta chauh a ni. Ka ipte puia tui ka la ah chu pe in ka intir a, tui bur khat deuh thaw in zawh vek hnuah ka ipte puia bur ka thun leh lawk chhungin tui em em hian a lo muhil leh hman tawh a, A chau hle niin ka hria. A pang te ka han bel chiang a, mak deuh mai chu. Chira inchulh a niang ka tih kha a lo dik tak tak a. Chira lo inchulh khat vek a, a lu leh a hmai pawh engmah hnawih mai a nei lo. Mahse, chiang zawka ka han en chuan chung chira inchulh hnuaiah chuan a taksa chu hmun tin maiah a chik nek nuk a. Hling kawm tha deuhin zuk vit ila, a hmawr kawm lamin pir chhuak zeuh ta ila, chutiang hnu hma chu ang berin ka hria. Tih ngaihna dang awm tawh hek lo le. Thlam a hla lem lo bawk a, ka pawt chho ta ringawt mai a ni. Thlam ka thlen hnuah pawh chuan a harh tawh lo reng reng. Tui takin zan khua in a mu a, a tukah pawh tui a intih loh chu harh chhuah lai a nei mang tlat lo va. Khaw lamah han haw pui dawn ila a chau a ni tih a chiang reng si a, pawthleng turin ka thain a tlin dawn bik bawk si lo nen. Amah ngaichang chung chuan chawlhni pawh chu ka hmang liam ve leh ta ngawt mai a ni. Thawh tan a lo thleng a, khaw lam atangin kan khaw tlangval rual eng emaw zat kan lo lamah chuan an rawn thleng thla ta hlawl a. An hnen atanga ka thu hriat dan chuan kan khaw thenawma pa pakhat naupan lai atanga mi pangngai phak zan lo sa chu chin hriat lovin a bo hi a lo ni a. Ni thum ni li vel lai an khua ten an zawn hnuah an la hmuh lo vangin khaw thenawm te an rawn pun a lo ni. Thil awmzia an sawi takah chuan kei pawhin ram lama ka thil tawn chu ka hrilh ve ta a. Khaw thenawma mi mi bo ngei a ni tih an chian tak hnuah chuan khaw lam panin kan hruai haw ta a ni. Ka hmuh tan tir khan mihring a ni tih hre lawk sa ka ni lo bawk a, ramhuai pawh a hring a hranin hmu ta ila, kha ai khan ka hlau chuangin ka ring lo. Kan inhmuhna hun leh hmun khan a zir lo em a tin ni.